ole thlir tu te hin zawain chi bai ka lo buk le vek chewa ka chenala ka lo lom le vek chew ni boina chuanin boite a kan enkawl chho dan te pathianina min pe ka ni ti a kan pom chho dan te le kan pom ma boruak te kon soi vele dona thlir tu te bultanga top thlenga video te min en saka min longa ithlak sak turin ka lo ngenin ka lo som le masa cheu ni hei boite hi in mu ang hianin a karon soi to a autistic no pangani a tuna chuan no pang tho oi le fel tak ani chho ve to a hemi hetiang kan thlen chho ma hianin kan jin kong he athui ve em a kum khat veilak thla khat po hi rei ni chumo a ma kha chuan kum thum kum li chawa kum nga a khan sd ni ti kha kan han fin fia kha ani a ti khanin kum rukaron ni a tuna kum sari aron ni trep to a na kum january ni somni pakhata hian pathian zardam te kan omni chuanin kum sari apum ve don ni a ma zonga kan lo boi chho dan zong zong te kha soivek don chon soivek sen po ni lawa ma sengin tuna boruak nimila infa te problem ron nei thar te ta na tangkai ven te omta ka ti in thil eng makaron soivele don ni ni kan soi to nu ani a hetiang fa nei te hi nam tak tan chuanin van duaina nge pathian an chia hi langai te poin om thin ni mase ke ni chungkwa chon pathian malsawmna kan don ani a boite hi omlo ta se heng kan chungkwa ina kan nu pa ina kan hlimna zong zong tam tak te kan nei lawang ti te ka ngaihtuah thina tu nai pe chu boite hetiang lo omwang hen pathian hen a hian lom thui ka soi mol mol reng maya min ti hlim em kan chungkwa te kan ngaia kan thalel ngoi ngoi me ni boite hi mo kan zonga khonge om kan tia tian kan ngai kan zong roi reng hlom me ni ke ni nu pa che po ni lawin api le pu te thleng in chung te zong zong hian kan ngaia kan om na chin hi kan zong loi mei to ni chu chuwang chuan fa special tuk mei ka han ti ve ngam to ni tu na chuan amma chuanin ni in sheve ka nga an har sat zia te buaina na satak min then zia te ti meila nge tiang zong te po chuan soi du tan chuan soi ve theih na chan te pom thawa nge an har sa em hetiang fa chuan khir khan boxia rual kan pol thei lawa nu ten anmahni enkawl anga iwangin biak ina te mumal takin thenrual te bula kan khosa ve thei lawa anmahni veng le hun hmang reng kan oma ma sengin katiang zong zong kha hadam taka ka pom thei na chan hi kan soi chunga ka testimony ti meila mi a ka in mu chhuah dan hei thil thleng tak tak ani ama sengin anmahni hi ka hre chuang lawa atihan kan han soi tan top menga nupa hi an oma chuan hunrei tak an in nei to nuwa anmahni te po kum upalam pang an nawi to a pathian hena fa an dil char thina ase pathian khan voida khata khan fa pe mei lo ni hunrei tak pathian hena an dila an beidon to nuwa khan fa kha ron pe a pathianin chuan anu khan thatakin apai puitling chho ve a anu upalam pang to ani a anti a rei tak in nei to mo fa nei theilok lo te tiang kha pathianin fa han pe ka khan an lom em a anmahni nu pa mei po ni lawan chung ko an lom ani chu chuanin khatia an han pai chawa ta ka chuan anei hun te alo huna thlakwa te han pai puma khanin upalam pang to ani awang khanin anu chuan pangain naute kha nei thei to lawa zaina ruma khan an han nor luta naw kha zai chu angai to awangin tikhan high risk ani to kan ti thin khamo kum upa to chin ang kha chu high risk pregnancy kan ti ang chi kha an ni a chuan chu wang chuanin high risk ani to awang khan akum kha zaitura ti ani ta akum somthum panga chin hi high risk ti ani ta high risk hi sang oma kan soi do lo meinga akum ang chuan kum somthum panga pel to a chuan tikhanin zai na an la luta zaiturin an bawt saya tikhan an han zaya naw kha aron piang ve nge ya ma sengin be se lo tak lama khan an naw te kha pian phonga rual ban lo na tak mai kha alo ni ta ni chuan an ril ru te kha an na ve em a be se lo tak maya khatiang mel pu ron piang chuak ta kha chuan asok em mai ni naw te nu le chung te khamo tikhan an lo trapa then khat kha lom hnekin riluna in an omani chu ma sengin chulai rungai takan omlai chuan note pa chuan ti hian aron tia antia ngati nge intra
pathian hena lom tho sei jok tur lom kan ni pathian hena fa kan dila hetiang fa min pe hi lom ta che u pathian hena lom tho sei jok ang u hetiang fa enkawl thei tura pathian ina ke ni chung kwa min ruat hi avaro pui em atia tiang rilu kha arawn pu kha an neitute in neitute hruhul ula tu ma tap to su ti in a chung te kha a hne me ti thu kha min shilani chu karilu kha adek em maya ke ni in pathian in hetiang fa min pe a chang kan lungaya kan in dom ko na ma sengin mi hi kan valo tluk lo em ti te kha ka in ngaihtuah ke ma jok kha karilu ana a kamin ne em me ni ka mit tu tla sok nge chu thu min shil tir chuan ani don tak mo boite wanga kamang an na te phurit ne ka in shat na zong te hi da bawin omro se kan tuar viau mo kan van duai viau mo kan ti lai po hian ke ni aya van duai le tuar na se zo an lo om zel ani ti hi ka hre chiang em kan mitin kan hmu a kan bengin kan hria mo chuwang chuanin kan chan to ka pathianina kan kawa kan enkawl theih tura an da fa an ni a chuwang chuanin theih top chua kan enkawl hi angai em ni ti hi ka hria a chuwang chuanin enge heng ho hi naupang du om takan ni a ti kha khan shril ve du cheu ni chu in taksa te po achawang zan men puin ngai chang te le ina an kher em chang te le naupang dang lo anga an nun phung te an om chang te po hian nu le patam tak chu indom kun hi olmei thin ni ma sengin ka hre thiam vek chewa kan lo ton hnu vek ani a ma sengin in thei ani ka thei ni ti ula pathian tanpui na nen chuan theih lo hi om lo a chuwan chu in thei don lut tu kan ti te po kha kan fui pa ve du chuwa chuan ni entin nge in control bik ti te kha zo na oma kan han hri ve ne chunga nya boite hi in chat ang in kan soi to thina an har sa em a control an har ni chu ma sengin chungtong trai a fel taka om thei dan te poi ka lo hri ve du hrim chewa chungtong trai hi ama chuan tian kan tal tir mei ta ni arawn liana kumli chhawaron ni khan tian chungtong trai nei lai ti han ara ka tlana ti khan ma sengin ti hian ka ti ta no a u te ang tho yan ka enkawl tur ani a finga tonga hreveka beng angong lawa chuwang chuanin ani chuan a hre thiam tak lo ti a khan ka top du talo ni chu chuan kan atong trai lo zok apa mo ke mo hian kan tong trai chuan kan chel bet thin ni chu mo chuan kete khan atira chuan shoma ti a atapa arak tuan chuak thak thau ka chel be te khan du lawa ma sengin a thei tur ani hi ka ti ve tla thin ni chu chuan ta chuan kan han chel bet khan kar khat na hnuah kha chuan chel be em ngai to lo khan tong trai tur ti kha chuan arawn thu ve a chuan a chang chuan han ding le zoka tiang khan kutte hanan ti thinga han ding le zoka tian kan nem thu le a tiang khan he anmahni in sek thini chon kutte hi zan tha te hi za thina tiang khan kan han chelbeta kan han akutte kha kan han sui zoma kan tong tai chung khan kan pa wana mi sei chung nan akut hi kan von be sak ngat zel ni chu atira chuan kan khawngaya apa pa na khawngaya ma sengin keima hian a theiang thei tur ani hi katia chuan ti khan thu kharon oi chho ve zel mai ni chu ti khan tong trai te po a em to tu na chuan tong trai tur ti chuan tuna han tong thiam china pe chuan Lalpa venga lo me iswa hmingin dil am arawn ti zung ma hian arawn sei chu kum thum ngot ani chu tiang tur po chuan kan hrual chu mo tiang khan man hmo thei lo ni chu an niang hi chu thu oi na hi am poimo em a chuan occupational therapy hi apoimo em hi ka ti boka anmahni chuan behavior maintenance ti vel speech therapy ti ang reng hetiang ho ai hi chuan occupational ot kan ti ho hi apoimo em a tuna po hianin amamo tak chu occupational therapy tho hi ani kalati a occupational therapy han asang hi huama an hriat na ti than len te he anmahni in enkawl thei tura tran puina ate khan kong sang na puita he dinge ka soi thiam ve cha chuang lo ta ni tin an daily needs simeng an ni tin mamo ang chi hi occupational therapy han om vek ani ti hi kan soi du a chu wang chuanin an mamo bulpui ber chu an ni ho chuan ot hi ani a
Bawihtea OT therapy kan lak atang khan tian rawn sawn zot mai kha anih occupational therapy kan lak na po hope rehab kan tih khamo brown brigade khan oma aizola khan hope rehab chu chuan an contact number te pe karon da chhuak anga kan ngei em anni khan na satakin kan fa te tan theih top an chua chuan therapy tilai po kha en theih veka chuanin in lama in lo practice ve duang min ti a chan chu darkar chan ve chung chau khan a zong kha in zirtir theih bik lawa in lama kan enkawl dan tur te min shila kan tangkai pui em an chunga po han lom thu kan choi hial te ang miss shati le miss biake te chunga khan lom thu thinnu takin kan soya tian phal takin min entira an therapy ti chung kan om chara kan ena in lama kan practice kha kan lok pui ni chu khatiang zirtir tu tha kha kan ma mo ni chu then khat chuanin enan phal lawan therapy ti lai te en rem lo thina room an hrai sanga tiang kha ni lawen ni chuan kha an thiam na kha nu le pa te kha min pek chhualo kha an hlau zo ka an therapy ti chung in kan en char theia ti khan in lama kan lo practice ve te kan lok pui em a chu ne tu na po in bula te po karon sei du thin chu mo occupational therapy kan ti chuan anmahni ni tina anma mo he phe kho khan bun tir te kor han hli thir te enge an thil ti theih lo tur ti thei tur a buat sei ang kha ni mi an kut te sang te an hlawa then chuan khang tiang zong te hlau tir lo te ti khan an therapy a khan atil veka chuan thuoi in zirtir te kha atila entirnan color sang a sen a eng a dum a pawl tiang te kha then kha chuan a hran hlir in tian an rem thin ta an ni chuan kha tiang te po kha lo in pol ta se buai lo na tur khan color sang te an lak tir thin ni chu khatiang zong te kha atel vek ani chu chuan occupational therapy a poimo em a in lama toisin leite po in thil sang an mitina an hmu a an bengina an share ta an thler san thiam the an tur khanin in lo ti ve thina nga chuan kha tiang color ang te po khan an han mix thei na chan tur te po kha timela mix an du theina tur chuan khami therapy tang khan aron in tan ta ni chuan an ni chuan thil hi a hlir hi an du a fel fai thap an du thin ta entina a red an lak zot a red ngar la kan tum ma se kha a theih lo ta a eng te an lak lui tira tap chungin an walak tira chuan te an ti kha chuan a hnuah chuan an la ve le mai ta khatiang khan thil mix thiam na te po kha zirtir vek kha an lo ngaia a tam me zirtir tur khamo entir nanin thil clipa va che rongot te thil han rem khom a in dot dan rem ang rongot te po kha zirtir kha an lo ngai na se em a bol oma bol kha bom chung han the lu tir ang te mo khatia ang te po kha a tel vek ani chu occupational therapy chuan kha thil kwa hruim hanga thil khom ang zong te kha tiang te khan atam em mai ni in lama lo ti pui tur po khamo chuan khatiang khan thuoi na te kha lo kinga kha thuoi na tang khan an tong du mi lo an ngoi tlat na kha tiro ti an ti du mi lo na kha arawn in ti mela thuoi na atang khan heta an sensory isu an hriat na thazam kha arawn tran pui ta ni kha an hmu le an hriat atanga thil an practical an ti khan chuan ti khan an ron thu kharon oi chhonon tong chho me khani ta ni chuan enge an hyper lutuk ti re nan hi chuanin no pang hian thil thum te hei chocolate te caffeine te lo tel ta ni khatiang ten ei tam khanin an taksa a shat na kha ti nung tin mei lamo anmahni kha ati har wang em a kha khan anmahni kha chelo theilo khan asiam thin ta hei po hi min shil thawani therapy kan lakna chuan Bawihtea hian ni khata han la si hi zaman ala si te kati an lo hi nge cheng zaman the ei thei ni chu ice cream te hi mo chocolate te hi adu em a thil thum hi angai na ni chu chuan kha khan taksa kha ti za tlan renga che renga chuan khang ti kha lo reduce ro min ti ta lo eitlem tir ula min ti ta chuan ti khan kan han eitlem tir la
enge ice cream te po ni khata pakhat chau te han e chawa tikhan thu kharon oi chaw therapy lak te po kha anwam timila thu oi ta em chawta tikhan kan chun jom ta zela chocolate po ni tina e thin khan kar khata voi ni khat chau te kan e tir ta ni khatiang khan e le na po han control lo ngai ni sas em he cola te du ka tia ka soi to khang te po kha an tak sata na thalo kha ni a hrisel na ta na thalo thu shan ni ta se khami caffeine khan taksa ati za ati nung mai ni chuan kha khang te kha kan han in control chhota ti khan thoron oi chho zel ta ni kan therapy la kha kan sot a song te po chu in lo shat ve du ta ka thingtlang lama om te tan po therapy lak te har sa ve thina khang me te kha lo she ve shim ula thil thum caffeine tamna ang te eitir lo intir lo te kha a tha ani ti te po kan soyanga chuan eno pang hi anmahni entin na zong in an om thin ni heng ho hi chumo chuan trap vak te ang te po kha hei ngaihtuah chin kha nei tur ni chu an lo trap ani po in an taksa she om an ti chhuana ve kha ni ta a chuwang chuanin va thlem duama ti kha angai lo ni ti te kha min shila khang te po kha keini po kan buai the em an nora tra to chuan abang thiam to thin lo ni chu chuwang chuanin kan buai loi zela khang te po kha ti khan ignore chin ngaihtuah chin nei tur ti khan ti wang khan kan han ngai changa hunah kha chuan an tra pe lo hunah kha chuan na an nei ni lo kha chuan anon bang ve le mei ta ama po in ka soi thina na nei yan trap ni lo chuan ngaihtuah chung ngai lo hi ka ti thina ma se a har sa ni chu ngaihtuah lo khamo kan ngaihtuah le loi kan thlem le loi kha ta khan anmahni khan trap zual le sut thin ni chu chuwang chuan han ngai sak lo anga han oma tikhan anmahni khan lung oi hun te khan ron nei le mei thin ani chu chung te po chu shat ve tan kan soi le a chuan an taksa entin tum thin te po hi control theih ve kan ni a kan fapa hi chuanin kan ti dan thin chu hetian ani hi aron len deuh lek nu hian mahni entin deuh ang type kha aron nei ve deuh ta ake hi a thin rem den a khawng vak zela chuan internet phone lo enta se phone khan ama hi ein vak zel ni chu a hmui te a chal te mo khata tak khan on the spot a khan mo ati lai tak khan ake te ha kan chel bet tlat ani chu che theih lo khan chuan phone kha kan chel bet a kut te kan chel bet thina khatiang khan a control theih veka ti khan ti su no ti pangin an tha thiam theih tur tong ang kha no kan te aket akut te ake te kan chel bet ta tap vak ma se kan chel bet tlat zel ni chumo khatiang zong khan an ti lai ta khan mi se jing an ni po in an hmuya te khan pen ula an chal vela an lu vela khoi hi chu ka phal lo ke chuan lu hi chu sensitive em awang hian tikhan apoi lo tur ang an ke pha anga te an mong anga te hian shema tul chuan ka shem ve fo ni chu tiang khanin a u te ka ti ang deuh tho hian ke enkol thina ka shem ve thina chuwang chuan an fing ve thawa an ma ni a an tak chunga har satna omwang khan ti lo thei lo khan om thin ni ma sengin khata khan control theih na kha an tam ve em a khatia kan ti kha chon min hlau ve ni chu kan vin te shem te poi theih ve kani kan khawngaya then chuan kan om tir me khatianga ti lo tur kha ni a shem han ti khan han vaka na tura siam vak khani lovin an taksa kan mit hmang te tiang khan an control ve theih tlat ani chumo chuan hei apa hi a hlau bika kan fa pa hian jena sa hian khatianga han nor over lutuk a om phe ka chuan apa hi ka pun thin ta apa hian han vawa tikhan ama kha a calm down ka ti meng tinge aron lung oi chho ti mela en control ve le thin ni chumo khatiang khan hlau zong ti hi an nei ve deuh thawa shem thei ve tho ni ti te po kha lo hretel bok taila ni an har sa ve a hmangaih bik te hin ol si a chuan a top na kan soi le du chu ni khotlang ko shana hian mizo society han kan la admit vak lawa an ni ang ho hi then khat chuanin fa te control lo le tiang enkol thalo anga te hian an lo pu me thina ani lo zia hi thachang tu kan ni ve a kan fa te an tetlai tanga kan enkawl dai nang renga po tiang hi a thlenga chuwang chuanin enkawl that lo wang le ngai sak lo wang ani lo ni ti hi min shat sak ula kan du em a ni kan fa te tam taka veng then khata chuan hrethiam lawa enge an lo beng cheng ve deuh thina an ma ani ang hetian au chhuah thut te
kut han ben thut te mo an kut han thin te tiang te kha a om thin ni chu kha tiang khan nu le patam tak te chuan biak ina kha tiang an han om thin kha an the thiam lawa an en hu amak ti deuhin control lo deuh ani ang ifa kha control lo tiang mel bua mel thin te hi an om thina veng then khata pe chuan tam tak te chuan an khom pui ngam lo ani ema se kan venga chuan kha tiang kha ni me lawa min sha thiam pui em kan ko than upa te le kan rong bol pui te kan chan te pawh an the thiam em a Sunday school a po hian akal char ani ti te pawh kan soinga an how tu te pawh in an the thiama an chan te om lo ang deuh an lo om pawh in sha thiam na le khawngaihlna nen an ena kan tlang ne em a ke ni chu kan ko shana problem kan nei lem lawa hetiang problem tok veng chunga pawh a school pa ngai pawh a kaltir thei lo le then khat school te chuan lo admit du lo pol te khan oma khang te kha pui kan ti a anmahni mi zia hi enkawl an har se em a an du wang renga oman ni bik lo ni ti te pawh min lo shat sak ula tiang school a te pawh hian nge dan te pawh om ve veka e chu wang chuanin voik veng pakhata phei chuan an afa nu awanga school din top te pawh nom ni ti kan hria chung te pawh chu nakin a rem chan hunah te pawh anu ina thusoi du te pawh aneya rem changa ka chanel hmanga ron kom te pawh kan la tumanga tiang khop khan har satna mani venga te pawh le school la te ko thana te khotlanga te har satna tok te pawh kha an omani ti kan hria thian karil ru hi an ve em thina chu wang chuanin atam zoka kan in aware kan in hria thia poimo em hi ka tia chu wang chuan ka fa pa pawh hetia ron da lang top hi ka ni a pathianin rem arwat sakanga ani pawh pa ngai taka nun phung pa ngai a ron nun hun hi anei don ni ti hi ka chianga chu wang chuan nu le patam tak te lo be dong lo ula fu ke kimin pathiain a siama anmahni mihring mi zia a te har satna an nei ni meita chu wang chuan kan fa te kan duat le kan khawngaihna lutuk lama hian tam tak chuan pa ngai ang hian kan nun tir phal lo he tu na pawh a bag hi scooty thlen top chin atangin ama in ka chho tir char ani tikhan a thei ve ni ti hi shaila thei lo anga kan ngai tlat chuan engma an thei ngai don lo ni kan fa te hian mo ka fa te enkawl na ka thupui ve chu hmangaih tur duat lo tur ti hi ni ve thina chuwang chuan kan hmangaih chuan thil kan thiam tam tir tur ani chuwang chuan ti liak duat ti wang duat ti wanga fa te ti wanga duata khatia engma ti phal tir lo ang chi kha ka ti dan an ngai lawa thleng te pawh ka sil tira ka fa te pawh hmun te pawh ka phia tira in te pawh ka ti fel tira tiang khan ka chhor vek tu na ka fanu te pawh kum kwa ani a thleng te pawh ka sil tir kan fa pa pawh kum som pakhat ani meka thleng a sila an room an ti fel veka khatiang khan an thei an nei ve ni ti hi hria ila kan fa te kan enkawl konga hian hmangaih tur duat lo tur ti hi ka thupui ve ni a chung te pawh chu kan soinga hei jena sapo a thei ve a bag te pawh ak ve theia a chak ve ni mo chuwang chuan ka chhok du me lawa ka tir char ani chuwang chuan in fa te kha lo en liam top lo ula control te pawh tum ula trap ma se trap chunga ti tir te kha an ngai ve ni chu hei bol hlo te pawh an kutin langa an thil eina hnu te pawh tian in chhar tiranga dustbin a in painga in biakin thilin ti sak reng ngoi rengin ti sak lo ula korin hak tir pon kor ha pheikhawk in phel tir pon pheikhawk bun pheikhawk phel tiang khan thil tui an du ain kutan lak top pon tui in tui ti an benga lu tam hrim khan nakina an ron bai ha tanga an ron soi hun khan ron nei mei don ni chu tiang te chuan in lo en kolanga chuan pheikhawka khan bun nuam chi anmahni pawh in a bun ol sam tur ang kha enge hme bi ang chi khamo tiang ho hi in bun tir in lei sak thinanga tiang hi anmahni in buna ola an buna an phel ve meya ko hei pawh hi tikhan khatiang khanin pheikhawk te pawh ol sam thei ang tur ber ki kor te pawh zipper om tuk lo ang te tiang te ka in lo lei sakanga chuan kor te pawh lian tha hak nuam anmahni an hli a an phel thei ang tur chi type kha in lo ngaihtuah sak venga tiang khanin ani kina chaidan te pawh kan la soi le anga chuan hi tuna hian boite beng ro bite beng ko ke beng kha chu mit beng mit mồi cá con lỗ lên không phải cá cá ha lấy
lấy beng mít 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 nar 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 mùi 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 ha lấy lấy có nghe lấy có nghe con rõ lấy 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 chuan lu lu con rõ lu ole khati zong kha ni ri phot ro se thlir tu te zong zong chawain ni phot ule